asal thra kap thanga phubalak na le thuru kin thu phai chuan rap thlak tak bungriat na ziak tu puyaral te chiar tu mani chang te ke bom khua zolbu kariak mek tlangwal ho te pon mutui hle mai tui takan mut lai mek chuan kap sang chu zun chuakin ti har hlolin khua polo eng tran deuh to a reilawa ar pakhuang re chuan tlangwal dang te po kai har sang sangin zolbu kil khata an chen rang da khom te chuan la sap sapa manin lama chuan hota a kap sang anu ei rong bol mek chu kap sang a chuan lo pui thuain kanu tuk thuan ei mang e hian ka parwate chu ka han ko donim niang le tin alo zot thuaya anu chuan ni e anni chung hi zong mana ta to zuan zangang hin nia an thona te po rei toang e khuwa chuan pa chan chang le pu angai an ni boka chu wangin an ko thuai te alo ti a kap sang a po chu chuak ngala purawa chuan an kai tren rabri riat chuan tu nang jing lutuka tunge moniang le tia soipa chuan kong kalam chu a hoi ngala kap sang a chuan kaparo inombo kalo leng lok thengem le tia zotin purawa chuan e khai katupa kap sanga inireng mai ka ti lo lo dro khai tu nang jing jinga poimo hle ni mo ti pa in pha thu thleng khalowin lak la tap chak lam hna hian lo thuro alo ti thuaya a thut fel nu chuan purawa chuan eng thu nge ni ke ni ang bula te soi du tak le tin alo zot thuaya kap sanga chuan kein ka soi chuan ka soi kholo jok palange kanuin tuk thuan ei ma hian lo leng lok turin adu chea chu wanga rang ko tum chea lo kal kania i boilo chuan min zui lok thengem le an ti chuan e khai boila love ma teinu ka han kal lokange o tin an chuak dun ngal thuaya kap sang atin an thlen chuan kap sang anu chuan lo chiaw awin lo thuro khai puro ei jing kar kara kan ti boi che hangai ta ni hi itel lo zongin eng ma kan ti thei lo chu ni ber hi mo ti pa in thut mun thalai chu lo ko mu thuaya purawa chuan chu tiang khopa thu poimo keini bulain soi du chu hriata cha ko malom mole han soila tin nelom takhian han bia a kap sang anu chuan thu an soi chu ma sak tur po ka re ho lova ma se thu zep eng ma ho lovin ka han soyange ei ka fapa kap sang a hian nu pui na yangen vetlat maya ke ngei po kumu palam kaloni chho ve hret bok nen chuwang chuan nu pui na du na po hnial lem lovin kalo pom saka ma se kan mi du te ro ram thangi puram liana fanu so ni bok sia kan din munanga chuan be sei ngam an ni lo zia hre chungin kan be sei tlat bok sia nang pang taka kan en le puang tak tak kilo om boka palai na te hi min tho sak theilom ni tin i khongai na kan dil chat ani e din thiam takin an soya purawa po chuan an tak mo kan thenom pa nen son nakina tlai dai lama kan lo wa chuang kayanga zan lama han kal po that view rualin palai tir thom hi waldang te hian thretam ri lo sela kho khat nula mel tha le felanga yani bok nen zan lama zong in leng ten nei takin zan ri ei main kan kalmai niang chu tin chu zai rel ta a kap sang anu chuan kai tren thleng thla pa in chu thane min lo ngai sakram don nia ti hrilin anin thla fel ta a tuk thuan ei khamlama chuan kap sang a poin lo lama kal talem lo chuan an kai tren thom that ngai lai te thom tha in lama che ta zoka angai tuana chuan palai na thok tu te chuan hlotling angem min lo nar mai angem min lo nar te zongin tlangwal tam takte ko ron kani ngei don sia tiangai tuin om hle hle theilo ani ber mai chanu her don ruai ni chuan thang tei pa te po lo lama an fe lo wangin in lama arbom le o te lo ta in alo om boka ral khata tanga purawa te thian dun local chu muin khonge mon kal don le tia phun sepin a bom ta lai chu chun zom le a reilawa kha puram ilova boyom ve tia lo zo tu lam chu hoi watin e khai purawa te ni rengin khoilama nge tuan rel turin ang lo riu mai a lo thu ha damula tin lo chon thuaya purawa chuan tuan rel la love hei ti thi kho chang soi pui tur che local kan nia remeti chuan kan lo chuang kai thengem le tin lo chang thuaya
thang tei pa chuan khai ke ni te luleng thu le hlange min soi pui turin nei le ti te u in chung lam ai lu tila ka vai lo zu pa in thu soi du chui han ngai thlang umiang ti in chung lama chuan an lu ta an lu pa chuan purawa thian pa chuan in ha tho lai kan lo ti boi viau lo chemo ti soin thang tei pa chuan a ti boi lo ve lo lam na tul vak lo hun lai chuin arbom ka ta ekatia arem lai lai khan lo thura uti pa in ma te nu khonge mo ka vai lo zil sa kha lo la thuai te khai ti na kau thuaya thang tei nu ron hlan ma chuan thang tei tui choi tur chu lo chuak thuain vai lo zil sa pek pa chuan thang tei chuan ka parawa te chu in vaza om vele tin purawa chu an mel de zawa purawa chu lo tong chok thuain za om la love ipa hian ti pui kan dualom bole tin lo chang thuaya thang tei pa chuan in thu soi tur chuan ka benga hol zatlat mai ga ti eng thu ge ni ta tin purawa chuan mel thuaya purawa chuan ke niang kha besep thiam lo tan chuan han soi tran dan hi kan bai vai thina thang tei pa in nen a hian za le thang rel po don lovin kan lo chuang kai ro mai ania hei kan nau kap sanga pisang moi fa pa hian in fanu thang tei hi nu puya tan dil sak turin min gen tlat maya khoro pui pasal tha te jinga mi ma ni sela in riat vek angin an niang mei fa tan chuan nang ni chung zong chou rual in nilova ma se min khongai tak mi po don lovin kan on chuang kai top mai ani ti in thiam de mei hian an soya thang tei pa chuan ani mo kan fanu te zong no pang chiam mai alania chu tianga mi na han mo tura tan chuan a tha tak don em ni ti in zol do de hian an changa porawa thian hruai chuan kan na wa hian khodang reng hoi theimol lo maya kan dil nei min ti hlo thin sak thei chuan kan lom leang tin thudang eng moten soi zo nu chuan thang tei pa chuan ni chung le kwa te po kan lo in ron ve photanga chu mi nuwa kan thutluk na te chu kan in hril le niang chu ti in purawa te chuak tur chu athla a kai train an pel fel chi chu thang tei tui choi nen chuan an in to ka thang tei chuan ka paro in valeng rei lo ve tin lo be thuaya in chunga lu nu chuan thang tei chuan kanu ka paro te khan valeng rei lo ve eng thila ngen lo le na ati thuaya thang tei nu chuan na tui phur chu choi thak sak thuain nakina kan la soi dun donia tin ei rong bol an chun zom ngala purawa te thian dun hota te po kap sanga te na chuang kai zuain an thu thlen dan le thang tei nu le pa po nelom takan ni thu te reilawa chanchin an hriat thuai ani thei tur thu ten soya an soi zo nu chuan in laman ho ve ta a kap sanga chuan ngei tu chun zom neu nevin thang tei pa berin kan lawin ronange ati chuan an phal mayangem ma se pu te ho an la om box sia tia ngai tuina ril ru mu mal theime lo chu ni point suk a chen dona chuan ril trama wanga vok nge kri le no pang tual chai thom nen kei bom khua chu rivut vutin khotlang pon hlim hle a mi pano pang thing noi fom te point an thing fom ten da zo chuan ha po don lovin an in fiam ngal boka nutam takin vok cho le ar cho pe in an lo au chel chul bok nen reilawa zanri e hun ti hriat takin nutam takin an fa te tual chai mek te chu ko hoin no pang te po pi pu te nun zemoin hue seilian ti hriat takin in beng kholui lui chung chuan tlan ho an rol ngal sang boka kap sang ate point zanri ate bo sein anu nen chuan thuka chang le thil poimo te soin an ti pa kap sang anu chuan boya thil pakati hriat reng tura ma ka lo hril to chaka reng la o hei thang tei chung te hian an rem lo emo nupui nei hun ala thlen nge ka bei seya chung huna chuan ni paro hi ipu le pa chan changa kan nei ni a chuwang chuan sailian khua ipu te hi cha thlen kher bei sei zui to lo la ka du ani khol pang zin te mangin kan hria tir hi to gri main ka hria ipu lo kal thei don si lawa ipu te lo kal turin han cha don ngotila ipuka phunga chuan enkol tu mu mala nei don box si lo ti in thiam takle onem takhian an hrila kap sanga chuan hre thiam lo viau ma se tun din hmuna chuan hria thiam der mai thain a hria a ni e thuang chuan ni ro se ti na chang thuaya ma se ril ro dam zan lawani alo ngai tu alok thin pu dik tak dam lai ka nei renga
eng wangang rem lo tlat nge ti thu chuan a ngai tu na lu hne hle puram lian te chung po kap sang an zuk chal sare pa pek ngei mei chu chumin sarim nam den tui taka nei mek lai chuan thangtei pa chuan thukhu deule ti tak dewa lo tong chuakin mate voin khan I parawate lo leng kha I mu tho anga anni kha inu sang moi fa pa kap sang ate palai an ni a kap sang anu puya tan nang hi min ron dilani ati chuan thangtei mai chu sentron trona alom na le za na chu in chen hle mai inu nen chuan kan lo soi thuak to khokhat pasal tha chuan vor ku ta kan fanu kan da tur chu ral muang deu lom te po kan lo ti a ma sen bei sei ber nang hian engril ru ngei put vele kap sang anen hian in kop thula kan khrechi a box si lawa engei ngei dan ni reng reng le ti na zot phong maya anu po chuan ni mate kan fanu nei chun inia idu lo na chuan mi nu le pathen khatangin nor lui che kan tum hau lova chu wang chuan tun hi thu dik soi hunani tin lo in rol ve thuaya thangtei chuan zak le hlim mel takian kanu kapa kalano pang devin ka hria a ma sein lom na tur hi ka du berania nangnin nei tura min du te chu hnial chiak po ka ngai lo ti in a changa poramate nu pa chun hrethiamin kan fanu po hian a hnial lo ani mo tiangai tu in an pani chuan in en ha maya ole janri e kham vele han intifella ipu te ko khomin thil chin chang hril hria ta tha a kan sei ho don nia ti in janri chupur takin an eita a janri te e khamin reilawa kap sanga po zolbuk lama pan ngala thang to na chu muin thilom dan chu engkim chu je pom lovin zolbuk a chuan midang mule hriat lau takhena hril veka zanin chu thangtei te in lama chuang kai lovin mingtei te in lama kan liam le mai don nia tin an chuaka an kalpa chuan mingtei po engkim kan hril vek don nia thian tha vek kan nia engma zep chuan turom love ti in thang to na chuan a thian pa dara beng thlor chung chuan han tia kap sanga po chuan ni itiang ang chuan le ti in an kal zela sailian khuwa le phairang khuwa sailian khuwa tanga phairang kholam pan bek te pon khodai fem lama in pakhat chu muin kapi khualin thleng thei mielem tin an zota khual kan hnar ngai love le in tui tak zong kan nei lo na chungin kan nei ang min trom ve niang chu ti na lo chieu a thuaya kan lom lu tuke ti pa in lian te pa le akal pui te chu in chung lama chuang lu tin pitar chuan khoilam khol nge mo in ni le ka va mungai lo chu em ti lo zotin sailian kho upamin chuan ke ni hi sailian kho tanga local kan nia khol tha kan ni in lal hi thupoi mo tak soi pui tur kan nei wanga local kan ni a in lalte ina in nga zong kan ngam thlot lova heta kan lo chuang kai tamai ani hi itan phurit te kan ni em lawang chumo tin an soi zom ngala pitar chuan lo chang thuin ani tak chumole phurit lul love inom chung chu heta in cham don nia ti soin zanri ka ei toa in ei tur ka lo siamange ati vele valu pa chuan kapi ngai love zan khan riak tur chau kan nia wangin chafun kan ron pai lom tin an chafun te chu thetin puar takin an eya upa te lalinan chuan kailai ngai a sailian upa le athian te chuan an thu poimo ken chu soi chuan du wangin reilo te an thu thadam nuwa lal hra thanga in lampan chuan an kalta a kholaili lampan zelin salutin reng intar in lian ve pa ngai takina hual ver kara in lian le sein kham pheiru an mu chuan lallin ani ti chu hei rual ani lo lallin kai tren chu rabri chat chatin kai tren rian hria chuan chulam chun hoi thap mai bel mu ngai lo le han en mai po mi che fan ni lo ti hrian ngoi lo chuang kai an mu chuan phok fe hian lal le u pa ho chuan an lo ena sang hliro pamin chuan lal hne na chuan lalpa keini hilal sang hlira khuwa tanga kan lalpa mitir te kan nia thupoi mo tak soi pui cheu du kan nei wangin kan local top mai ni kan lo lu theingem tin an zota lal hra thanga chuan khai lo lu dro in lo thlen na te rei to em khokar ko nga zan te in ria kom sia zanria te point ei to em ni tin zol do takin alo be ve boka sailian upa lian te pa chuan thleng harem em love
chafun te thretin kan lo ei towa tia lo changin lal chuan pe hel lovin in thuron thlen chu enge ni min hril ta cheu ati wang chuan lal hne na chuan lian te pa chuan ni e ama sain lal pa in tlang wal te ram chuagi i hriat pui ngei ka ringa ma se tun thlenga eng wanga ngei damin di lo ngei ni ti in kan lal sang hlira chuan thu min ron thon ani ati chuan lal hra thanga chu meng phok na samaya eng wang nge ngei dam ka dil ngotanga ala kai nge ti sul ka nei ti in ngai na hrelo ze thian en ho mai hra thanga upa ho te po chuan ngai na an hrelo tlang hle mai sailian upa chuan phai rang khotlang wal palin an khose pui le anei tu kutan thlak dan te chu engkim abula tanga top thlengin mai om ho lovina soita vek maya chu mai ba ka kan lal sang hlira chuan an thil phu te pe tu le an pek theilo chuan lalina pek sak ngei tur ani thu te a pek sak theilo chuan se pui aya milu anga yang tin thu min chani tin lal hra thanga ma chuan an lal sang hlira thu cha chu soi chuak vek mai chu thu soi zo meu chuan lal hra thanga chu thin rim hle mai ngai dam dil mo thin rim nui hu chungin in lal chuan eng lal nge ka ni hrelo ani ati sual ma sa tu chu in kho se pui nei tu kha ni chu wangin ngai dam dil jok tur chu in kho se pui nei tu le in lal kha ni ka khua le tuite tan lal an him na ka nia chu wang chuan let le ta ula se pui chu lo be sei su se milu adual ni chuan in lal lu chu ka lo lange tin lo hril ro shrep tak chuan khote in ka do do ne te ron tinga mani mo tin alo thin rim let jok na samaya upalian te pa chuan lalpa zangai hramla leido nei hi kan du lo hle ani soirem thei ani chuan soirem tlangila tin thu lo zuk dai an tuma ma selal hra thanga chuan se pui aya milu mo tia soi chuak lein nangni po hole taula se pui po lo be sei su in lal chuin lo hril fianga in lo in beng dai thei ka be sei ani lo chuan se pui aya milu chu in khuwa tang ngei na chuakang tin ang ton chungin thu soya chu thu chuan sailian walu pal an tlang wal huai sen hruai chu ti thin rim hle maya reilawa chuak ngalin azan la chuan ho ngal mai chu thain an hria khokar konga riana mun zon jok mai chu thain an hria ni an thin rim lutuk chuan phai rang khuwa an hmu nun ber chu an lu chok moka honal nalan nap hle maya ma sen upa chuan an chunga eng ma tiri lo tur le boina tam zo ka chuak thei ti hria in beng dai hram turina tia an upa po thin rim hle mai tlangwal te thin rim beng dai ngai don wang ani nge yang kan lal po hian min tir ni ti na ngai tu aneu newa aril ru tak chuan an lal chu rem hria ti hle mai keibom khuwa tlangwal lengi ru na kai tum te po chuak sangsangin lian tai te thian ho chuan kap sanga te thian dun mingi te ina an lut lai chu hmufuin chu rem changa lak tumin thang te in lama chuan kalan tuma ma se thang te in an thlen vele thang te chu api le pu theu ne na in zui lu tan hmu chuan len chi an ngai lovin kap sanga te thil ti dan mai chu tin lengi run dang bel turin an kal ta zoka thang te pi le pu ho an lo thlen ta ka chuan thang te chuan kanu kapa ka thian nu te na ka valeng lok ange tin kal mai han tuma ma se thang te pa chuan ma te nang pom vela ka du ni ati ta ka chuan an khum lama lutin an tong ngai tharu ta zoka pu ber purama pa chuan eng ti ziange ke ni tar chak lo te min khom tak chiam mai le thupoi mo soi tu ro mem ni tin han soya thang te pa chuan ni e ka pa hei pisang moi te hena tangin palai mel kan mutlat maya voin lam khan puro te thian dun hi lo kalin andu thu le min khongai thei ram chuan tin kan fanu hi min lo dilani mani thutlung na siam top chila ni hek lo le tia soin pu ber chuan ani takmo enge nang ni anu le pa te ru ni renga ke ni chuan in thutlung na siamang angi tha kan ti mai dona ma se an ni chung ko hian thla kal zel te chui chian turom ho lo maya anu hi lo pem lu atang kha chuan anun dan po en ton tlak viau chuan ka hria chu mai ba ka kap sanga po kan khrechianga helai muna piang le seilian ani wangin mi thatak tura chuan kan ngai ngota han tia thang te nu chulo tong vein
keini mei se thu te hi chu tui khur ral pel lo ma sela han soi ve top mai la ma tei pa ne ni chuan kan fanu nei chun hi chu pasal thaku ta om hi chuan nakin zela po angai tom lo tura kan ngai ngota tin an soya thang tei pu pakhat jok po chu lo tong chuakin thang tei po hian engril ru nge mo put reng le du lo chung anor lui tu ni kha kan thil du lo zong berte zinga mi ani thina an ti chuan thang tei chuan lo ngai thlakarin aril ru engkim soi chu avek chu chak hle maya ma se tan thil ti chi ni si lo angai thachun zom zela apa chu lo tong chuak le in nia thang tei po kan ron towa ani chuan ala no pan thu le nei turamin ti piang chu lom takin anei tur thu te min hrila asoi lai khan a hlim hmel rio le ngala chu wang chuan ka pa po tar chak lo lamin ni bok nen enge in ngei dan la ka du ni ati ta ka chuan khotin hloron pasal tha chuan vor chu mak pa tan han nei po thaviau maya ma se kan hria tur chu mei thai fa an ni na wang hian mi te deu so le mu sit te pon tur thin renga chu ka tunu hian a tur tel ve tul mai thenia heng zong hi paltlanga huamani zet zongin puitlinga ngain kan liam tir mai aniang chu an ti chuan khumatanga lo ngai thlamek tu thang tei chu loma wangin amit tu luang chuak ngiai maya aril ru tak chuan anu le pa te ang mi fela nei chu van nei in ti hle maya leng hon ar te khuang thlia thin ho zai ten rel ta hloma thang tei nu le pa te pon thang tei chu thil poimo engemo te hrilin mut zai ten rel ta kap sang ate po zolbuk lampanin ngai tu na kom ro chung chuan an mu hil ve ta ati zong kha ani